Naupang kaihhruaina bu bung sawmruk pakhatna chhungkaw enkawltu choka ah chhungkaw enkawltu hnena kohna sang tak chu inchhung hna tluka hna pawimawh a awm thei lo. Chawtui tak chhuma ei chak awm taka dawhkana chhawp thei tur chuan fin a ngai a, experience neih that pawh a tul hle. Kan pum chhunga lut tur leh kan taksa khawl chawmtu thisena insiam tur chaw buatsaihtu chuan dinhmun pawimawh ber leh sang ber a luah a ni. Thalaite tan an nitin nuna an mawhphurhna hriatchian theuh a tul hle mai. A tul chuan nute chu sap tawng emaw, chhiar kawp emaw, rimawi lam emaw thiam kher lo pawhin an awm thei a, mahse chawchhum dan te, inchei dan te leh chhungkaw khawsak ngaihtuahna chi hrang hrang thiam lo chuan a awm theih lo a ni. Chhungkua hi hlim tur leh hrisel tur chuan eirawngbawltu thiamna leh remhriatna tluka pawimawh engmah a awm lo. Chawtui lo leh hrisel lo chhumtu chuan puitling pawh an tangkai tur angin a ti tangkai thei lo va, naupang than a ti thu bawk. Taksa mamawh ang chiah ei tur tuihnai leh ei chak awm tak a siam erawh chuan a siam sual tum pawha a pawikhawih let thawk a thain hna a thawk tihna a ni. Chuvangin, kawng tam takah nunhlimna hi rinawm taka tih tur naran ang hlen chhuahna ah te hian an innghat tihna a ni. Eirawngbawl thiamna hi thiam thil pawimawh tak a ni. Eirawngbawl thiamna hi thil te nau a ni lo. He thiam thil hi nunna nen a inhnaih em avangin thiam thil zawng zawng a pawimawh berah dah tur a ni. Thisen nei tha tur chuan taksa khawl hian chaw tha a mamawh avangin eirawngbawl hi dah pawimawh lehzual ni sela. Mipui ti hriseltu ber chu tui taka eirawngbawlna in hriselna hna a thawh hi a ni. Eitur buatsaih thiam loh lutukna avang hian hriselna siamthatna te pawh hi hriselna tichhetu a ni zawk fo mai. Hriselna a siamthatna hlawhtling tak nei tur chuan chaw hrisel buatsaih dan hriat tlem lutukna hi tih reh phawt ni rawh se. Eirawngbawl thiam tak an awm mang lo. Nu tam tak hian an chhungte hma eitur tuihnai tak tak an chhawp theih nan rawngbâwl dan an zir a ngai a ni. Ei rawngbâwl thiam tak nih tum rawh u. Kan laizawnte hian ei siam an thiam lo fo mai nia. Chutiang mite hnena ka sawi thin chu, kan rama ei siam thiam ber hnenah ka kal ang a, ei siam thiam tak leh remhre tak ka nih hma loh chu a tul chuan chawlh kar hnih mai lo deuh pawh ka va cham chilh mai ang tih hi a ni. Kum sawmli mi vel chu la ni ila ei siam dan hi ka zir em em ang. Ei siam thiam tak nih chu in tih tur a ni ang bawkin in fanu te hnena zirtir chu in mawhphurhna a ni. Zir ula, ti chhin zel rawh u. Chaw hi mawl tak, hrisel taka siam thei a nia, mahse ei chak awm tak leh hrisel taka buatsaih tur chuan thiamna bik riau neih ve a tul a ni. Ei siam dan chu nu in zir sela, dawhthei takin an thil zir chu ti chhin zel rawh se. Hetiang hi an buaipui peih lo avangin mi tam takin hreawm an ti a, mahse hei hi ka sawi duh. In chakna muhil kha kai tho ula, nangmahni leh nangmahni inhrilh rawh u. Chaw hrisel leh tui tak buatsaih dan zira enchhin vel chu hun khawhralna ah ngai lo ula, ei siam dan thiam bel turin engtia rei pawh zir dawn ula, chhungkaw enkawl tur in la nih chuan fel taka enkawl dan zir chu in mawhphurhna a la ni tho tho sia, zir zel phawt rawh u. Ei tur chu mawl tak, chi tam tak ni rawh se. Chaw chu chi khat chauh ni suh se, chawhmeh ngai rei deuh deuh hmeh tur a ni lo. Chawhmeh chi hrang hrang in ei chhawk chuan chaw ei a ti tui a, taksa tan chakna a ni. Kan taksa hi kan thil ei in in a siam a ni a, taksa nalh leh hrisel nei tur chuan chaw tha kan taksa in a mamawh ang zel a, thiam tak buatsaih kan ei tur a ni. Chi hrang hranga ei tur hrisel siam dan zir hi chaw chhumtu tan chuan an sakhaw lam mawhphurhna ve a ni a, tichuan an ei siam chu a tui anga a lo hrisel ang. Chaw ei dawhkan rem dan pawh hi. Mi mit la tur ringawt leh incheina anga tih a nih hian rilru a hruai sual thin a, hrisel taka eitur buatsaih lam chu a pahnihnaah dah a ni thin. Chutiang chuan thil tha engmah tih nei si lovin sum leh tha leh hun a heh hle ringawt mai a ni. Vawikhat chu eiah dawrzawn chan ve zet eng eng emaw han chhawp kur lek luk chu changkanna pawh a ni mahna. Mahse, chu thil chuan hriselna a ti chhe zawk si a. Mi pangngai chuan incheina anga ei leh insawngbawl hi Thil tih leh tawngkamin an dem ngam tur a ni. Chaw ei dawhkana kan ei tur chhawp te chu mawl te te ni sela, chhungkua hian kan va hrisel phah zawk dawn em? Chaw tui lovin a nghawng chu. Chaw chhum tui loh hian mi sang tam tak nun chu a ti chhe mek a, mi tam tak ngaih aiin miin an boral phah nasa a ni. Kan taksa hnathawh a ti buai a, natna a ti chhuak bawk. Hetiang dinhmun hi a thlen tir tawh chuan van thil te chu hriat thiam mai theih a ni tawh thin lo. Chaw tlem te chhum that loh leh nghal chuan thisen siamtu taksa peng te a tih chauh avangin thisen a ti chhia a, taksa hnathawh dan a ti buai a, natna leh a kaihhnawih thinchhiatna leh hriatna thazam sa huai huai ang chi te a siam bawk. Chaw chhum tui loh tuartu Hi nuaih tel an awm asin. Thlan lung tam takah hi chuan chaw chhum tui loh vanga thi tih te, pumpui tih khaw loh vanga thi tih te hi inziak awm zawk tak a ni. In fate chu ei siam dan zirtir rawh u. In fate chu ei siam dan zirtir ngei ngei ang che u. Chutianga in zirtir ringawt chuan sakhaw lam an zirnaah an tih ngei ngei tur nun dan nghet in tuh tihna a ni. In fate hnena taksa hnathawh dan zirlai in pek a, mawl tak leh thiam taka ei siam dan in zirtir hian zirna peng pakhat pawimawh em em chu a bul in tansak der tawh tihna a ni ang. Eitur tha buatsaih tur chuan thiam a ngai hle a, eitur tha siamah hian sakhuana a awm a, he mi zirna lama pawlawh lutuk leh mawl lutuk ho sakhuana chu eng sakhuana nge tih ka zawt a ni. Dawhthei tak leh hlim takin zirtir ula. Nute chuan an fanute chu naupang te deuh pawh ni se, choka a hruaiin eirawngbawl dan zirtir rawh se. Nu chuan a fanu te chu zirna nei miah lova chhungkaw enkawl dan thuruk te hre turin a beisei ngawt thei lovang. Hmangaih tak leh dawhthei takin zirtir sela, a zirtirna hna chu hmel hlim tak leh fakna tawngkam nen pawmna awm takin siam bawk rawh se. In fanu te chu vawi khat, vawi hnih, vawi thum, vawi li thleng pawhin hlawhchham mah se, sawisel vak suh u. Phur lohna chuan anmahniah tul lo lutuk ka thiam thei lo tih tir tura hna a lo thawh sa reng tawh avang leh a thlem sa reng tawh avangin insawiselna hun a ni hrih lo. An zir chakna a bo phah mai mai a ni. Sawiselna tawngkam aiin infuihna tawngkam hlimawm tak leh beiseiawm tak tihsual hlau suh. I zir tan chauva tisual awm reng i ni. Ti nawn leh la, i thil tihah i rilru pe rawh. Fimkhur la, i la hlawhtling em em ang tih te hi hman zawk tur a ni. Zir chakna leh tuina tih reh a nih dan. Nu tam takin he hriatna peng khat pawimawh zia hi an hre lo. An fate zirtir buai vel leh an zirpa an thil tihsual palh vel buaipui aiin anmahni tih fel vek an duh zawk thin. An fanu ten thil an han tihsual palh chang pawhin a tul lo, engmah i tih theih loh kha, min puihna aiin min tihbuaina a tam zawk tiin an fanu te thil zir chak ve chu An lo hnar fo thin a nih chu. Tichuan naupang thil zir tum tan chuan hnar an han hlawh ta phawt mai a, an hlawhchhamna hmasa ber chuan an zir chakna leh tuina a ti reh a, a tum pawh an tum chhin ngam tawh lo. Ei siam a nih loh phawt chuan puan thui, laphiar leh hmunphiah te an thlang a. Hei hi nu thiam lo a ni. Dawhthei takin zirtir sela, tichuan an Tih chhinna atangin an lo thiam chho ve hret hret ang a, zirtir mai an la nia zirtir mai an la nia vanga an zei lohna leh famkim lohna zawng zawng te chu a la reh vek mai ang. Nula te tan inbuatsaihna pawimawh ber a ni. Nula te chu ei siam dan zirtir ngei ngei tur an ni. An chu an chungah eng thil pawh lo thleng se, Heta hi a taka an hman theih thiamna chu a awm e. Ei siam dan zirna hi zirna peng khat, mihring nun nghawng nasa tu ber a ni a, a bikin kan hmangaih em em te nun nghawngtu ber a ni bawk. Ka thawmhnaw min hruisaktu hi ka chhuang a, lehkha min ziahsaktu pawh ka ngai hlu viau mai. Mahse, kan chawchhum thluak ruh leh tihrawl chawma chhawmdawltu tur chaw chi hrang hrang siam thiam zet mai chuan kan awmpui ho zingah hmun pawimawh ber a luah a ni. Nula te hian eirawngbawl leh inchhung sekrek khawih hi chhiahhlawh hnaah an ngai a, hei vang hian pasal an nei a, chhungkaw enkawltu tur an nih hnu hian nu nihna leh mi nupui an nihna an mawhphurhna an hre mang lo fo a ni. Atna leh sualna lakah veng rawh u. In fanu te hnena eirawngbawl dan in zirtir hian atna leh thil sual laka inven him nan kulh rinawm tak in sak hnan tihna a ni. Chuti ni lo se thlemna ah chuan an tlu mai ang. A hmei a pa ei siam dan zir tur. Hmeichhia pawh mipa pawhin chaw hrisel leh man tlawm tak siam dan an hre tur a ni. An hnat thawhin chaw tha a hmuh mai theih lohna hmunah an dah fo thei a, chuvangin ei siam thiam an nih phawt chuan an chhawr tangkai hle ang. Nula leh tlangval te hi sum seng vak si lova ei siam dan leh sa tel lova siam dan te zirtir ni rawh se. Inren zir ula, ho mai maia inkhawh ral loh tur. Ei siam dan peng hrang hranga zawhna awm thei kan ngaihtuah ngai tur chu ei tur hi engtin nge a hau tak lo thei ang ber leh pangngai thei ang berin kan siam ang tih hi a ni. Dawhkana kan ei bang te pawh tih riral mai mai tur a ni lova, a hman tangkai zui zel dan tur ngaihtuah ni se, chutianga inremthiamna leh remhriatna hi vanneihna a ni. Khawlum lai chuan eitur siam tlem eitur siam tlem deuh ula, tui nei lo chi ei uar tur a ni. Mi rethei tam tak eitur neih loh em em vang pawh ni lo te chu an retheih chhan hrilh fin theih an ni fo. Chu chu thil te tham te te a inkhawhralna an uar lutuk hi a ni. In en letna tur zawhna pawimawh te. Chutichuan in ei pawhin, in in pawhin, in tih apiangah Pathian ropui nan ti zel rawh u. Korinth thawnkhat bung sawmchang 31. Hei hi ei tur siam lai leh Ei tura inchhungte in kohkhawm laiin in ti em? In fate chu in hriat phak a thisen tha ber chi siam thei tur chaw in siam sak em? An taksa khawl hnathawh vawng tha thei ber tur chaw a ni em in pek chu? Nunna leh hriselna tha ber ber neih tir thei chaw a ni bawk em? In fate hmaa chhawp atana in hriat that ber em ni? Nge, an hma lam hun ngaihtuah miah lovin chaw hrisel lo Tisa chakna chawk tho thei leh mi tiza thei chaw em ni in chhawp sak zawk?